cái này Johanna Group te cái Jubilee Sport à hiện tận champion đó na group đăng te Halloween po cha thavia ong cheu ani lo chuan in rin ang kan ni don lo ni Mathai Group Marka Group Luka Group te kha inin po cha ang mấy khan lo in po cha lo ula cái này Johanna Group te kan thấy na le kan thiam na kan fin na zong zong nen he sport a hian gan don in pho lang don ani tho in ngai ni chung kan thlo fai cheu nga che in ngai ni pon kan chek mai don cheu a chu wang chuan in lo in ra ring via wang cheu dây in ngay ni pon kan dây ang cheu nga ap tu lang zelin bung ruwa kan chua mai don cheu ni phoi ngay nong pon kan phoi mai don cheu ni chu wang chuan in cái ni Johanna Group te hi kan neu lo viau ni tin lo thadon nia atul chuan khe khon war pui po hian kan in bual mai thina zingkara inti chaknan kan in thin bok ani hei hi kan chakna bul pui ber tur ania chu wang chuan lo in ra ring viang cheu nè thầy ăn gì gì tôi thấy hiện xem mấy ảnh inau pan na tu man ngai ne su se kan thei to lal pa tan Very good.